kumsang ni panga August ni in New Orleans chu thlipuin na takin nuai tur le ruah tam tak sur turin weather chuan atar langa heti lai hian Nolan chuan anupui Abigail nau nei mai tur chu damdoi ina alo hruai me kani Abigail hian anau nei hun thlakhata ma in nawa veya Nolan chuan thlipui lo thleng tur new sa en pain naute an nei hun tur chu hlau thong ang reng takin alo nga ka thli chuan damdoi in dar thlalang aron chem ke soka Nolan chuan anupui angai to awangin thil dang angai sak theilo chumi nu chuan doctor aron chuak hlola Nolan nena Abigail chuan thisen a hlo na sat awangin an chan theilo thu a hril tamai Nolan chuan a thil hriat chu a oi theilowa a tur thiam lo hle chua chapa an note ron piang chu ama a thok theinan darkar somli pariat tal ventilatora da alangai zui doctor chuan adin hun chu soi fe in aron tra chua vele ama in a tho thei to tina ninga ventilator chu ama mo to don lovani hemi nu hian Nolan chu anupui ruang muturin akala khongai takin min kalsan su kan fanu hian ama mo chesin kamangai lutuk che ti in lung che takin atrap chuaka naute anda na ruma let lein anupui voice message te angai tha chuti lai chuan nurse localin an fanu ming phua turin aron ti ni Nolan chuan anu ming ang putirin a minga Abigail asa hunrei lo te nuwa chuan damdoi in chu thli le ruah na satakin aron ti chiat awangin dam lo le na thok te chuan an chhuat san mai angai Nolan a fanu ero chu khoi son thian lo ani wangin abula oma ven him atum ta ni hemi nu lok hian in hnuai lama thom dang lam takashia a security camera atanga an en nak chuan damdoi ina tui alo lut hum mai a fanu anda na ruma alet le nu chuan karen aron la thim zuya a fanu la thok tir trok tu battery chu athi trap to ni ventilatorin na a tho reng theinan damdoi in chunga chuan man ruwa adap kola kuta her chop ngai generator a muhlau ma se khol chu alo hlui deuh to a minute thum dana a her zel angai don ani a fanu bula a om lai chuan atiti puimol mola anu nen anin ton dan te shrilin Nolan hian rugru tlan chetur alo mana a thiante Abigailin motorin aron su ve bok beng rok tu te an man ni tang chuan anin mel hriat trana ni tin in muthinin anin kara mangai na alo piang ta ni Nolan chuan a fanu chu diaper a thak saka darkar khaddon aliam le chuan adam doi khai aron zo tlat room sang ain kwal nuin naute dam doi chu a mu a manmo takin a khai sak le ni a fanu chu abiak chunzom le a anu thalak te a mu tir anu puini tura a som lai thalak en tir pa chuan chumini a an hlim dun zia te chu a hrila a phone a thi to wangin damdoi ina phone chu man atuma line a loin kat vek pona ambulance a chuan lutin walkie talkie man atum le a ma se tu ma abetlang thei chuang lo a fanuam na ventilator a charge le nu chuan a battery chu a thlaniam tel ti a mu chuak hun tlem te chi anei tin hria in damdoi in chunga chuan generator dang zongin a phebuaya basement a battery lian zet mai a mulau in chunga lak chhoutuma anor lai takin current leak in amana avor leng dor a thi pha thelani helicopter ri hria in chunglama atlan chho wata ma se a thlen chho mai a fanum na recharge sangai ti a hre chuak generator a recharge nu chuan flare nen in chunga a chuak chawa a thei to pin bana vai lo helicopter ron thlo nai lai chuan aum na bul loka building a om ten an lo ka pa
helicopter chuan a thlo bo san ta ni Nolan a thin rim tak zet a fanuam na room a let lein generator chu a recharge le a chu ti lai chuan room le lama thawm a hretlat avapan hnai chuan ui pakhat lo omin a ke a lo tanga a ke a inthlunna hrui chu a phel saka a let le ngal ui chu a hminga sarlok a phua saka a ngong or atangin a nei tu ten an du to lo kholai ui ti a hre thei ani darkar somthum paruklai amut to lo wangin amit vai chuan hun kal to te a hmua Abigail inen hun hlimom tak an lo mang dun ani kholria a har deuh zoka adam doi khailai chu zovin pakhat chiak khai tur anei to sarlok chu damdoi zong turin a tir chuaka battery recharge na chu a ke manga her theina siam bok silai pok ri in ati phudeu zoka chumi nu lok chuan misual silai nen aron lang hlol mai pistola tinin ai tur nei ang chu alak saka chuta sarlokan ronbei thutin misual chu atlan cheta ni hemi nu hian lobia Nolan chuan afanudam doi tur chuata lo let reng chu a hmua tuemo tak chuan dam doi chu an ron da saka ngai chumi nu chuan nurse ruang hallway a lo let ngat a hmule a misual khan a lo kap hlumani huna kal zela Nolan chuan chuak hle ma se a thei ang tokin muthil lo atum tlata amit vai chuan anupui a hmule Abigail chuan beidong lo tura shilin an fanutan tur sham turin a cha Nolan hian a fanudam nan a trula piang ti a in huamani amut chuak ti renan damdoi in chu a fangkuala heti la hian misual pahnih silai nen an lo luta damdoi rui thei chi la tura ron kalan ni pakhat jok chuan naute omna generator ri chu hria in ava ena chuti lai chuan Nolan chuan a thian pa chu damdoi in alo Jacksona a silai a chu sak pakhat jok kha silai in avatin ngala a thian pa let reng an mu chuan Nolan chu ka atuma Nolan an aluwa tak lo ka pin a thi pha ta ni a fanu chu a that le that lo a in ngal wata tu man an ti nat lo tur thua tiam hunakal zela Nolan chu a chau to hle generator herna chu ala tibung zui battery athi nu chuan a fanu an dana chu hongin aka a borok a tholuta sarlok bauri a hre chhun zoma room kong khar atang chuan aron let chuak top ni khoshelovin aum zuya reilote a damdoina thokle nurse te an ron thlenga enkol turin an nor son ngal Nolan chu ron har chokin afanu wata om thu aron soi trok troka ventilator a thok tir amamo tin chuta note trabri a hre chhun zoma afanu chu amain a tho thei to ti alo hre thiam ngal nurse chuan Abigail chu apa apom tira alom lutuk chu amit tui atla hial ani